tun tum chu tlang pui khua pusilal zuala le rul hlai nu pa chungchang chanchin ngai nom le danglam ve tak mai hi ngai thla ki han tum don te ang ama pusilal zuala hi kanu te lamatanga kapu ani ve wangin a chanchin karon soizui na kapu zuala tin karon soizui zel to mai don ani kapu zuala hi mizopa ve tak mai sakap thei ve tak le ramwa po ngai na ve tak mai ani ya ulbun silai nei ve in tang pui khua silai nei pol president ni na po kumsom ve lai alo chel ve to hialani pathianin thil thon pek ro pui dang lam tak ape ve ya naw charte ru khoite damlo en kol chi sang sang te athiam hle ya tlang pui doctor ti te poin an ko ve hial thin ani kho chung chang ni lo thenom khuwa te poin an ko phar ve na sa hle thina anin ti ngai na a riat to lo wa chuan doctor te po an buai ve ram chang om ve fowani thingkang mi te eizon na puiber lo ne ya eizong ve mai ani ya pahlim theile fiam thudu tak kom nuam zet mai ani ya then le rual te poin an ngai na in then rual kom thiam tak po ani nge ya kan hlim pui hle thin ani ramwa le sapel nuam ti thei tak thin ani na in kumsang ni le panga atang khan lo sim tak mi a asilai po mang to lovin atung fel der ani atung satli mai ani lova anuwa phei chuan asilai hi sarkara a license zong nen a surrender vek nge ya ti chuan pu james do khu manuwa chuan silai surrender le masaber license nei lai surrender le masaber ani ya pu james do khu manen chi a hian silai license nei lai surrender om chun chu mizo fa te jinga an la om ani midang surrender om ve neu te hi chu license nei lem lo airgun le tual cherte ani tlang puya anni pani hi chutiang om chun chu anni ti te kan soi ve rim ni selangin atha ange hetia alo sim tadai mai hi mak kan ti khop maya eng tiangin nge ril ru thar danglam tak alo put dan ti te kan hanin zo chuan keima min soi ve na katu paduat tak main heti tak maya abuai pui si chuan enga nge kei apu hian kaka le mang ti in keima wanga alo sim ve thu te min han hrila chu chuan min ti lom le zualani chu tatanga bultan mai chu ani na in tundin huna chuan atui hle towa an khuwa nung chahum halna konga amazing hlap tu berpo ama hi ani ti oi me hroi tu te point min thil ve hial nge ani hetia kumsang ni le panga kuma silai la lotung fela nungcha hum hal tura a in buat sai ve na kha fia in aom ve te po ani ma na le kumsang ni panga chi a hian tuilut ram chu lovatan an neya kangwar hun vel bor atangin an thlam bula hian rul hlai nu pa ban rek tia vel tur hian bu an khuar ve tlat maya mi an chukin an tina lem chuang lo boka ti in an hnot bik lem lova atira chuan rul khatianga lo omta kha chu me cheho wera chuan an hlau deuh hle ani ome engtin ma an ti lem lo wangin huna lo kal deuh hnu chuan chu rul hlai nu pa chu an tlang nel ta hle maya an omna mun mai pia lama khan thlam chunga hial te po an ron khosa ve ta ni kapuzual te chung po chuan an thai en liam ve mai zel ta boka thlam nam thla ka te po ron cholin an leiten ron chu azuk zuk thina an tlang nel ta hle mai ani he rul lai nu pa hi mundanga inson hau lovin akum le march thla toitobok ram lama an pemsan thlengin anom ve tareng ani kapuzuala chuan heti hian a soya chomzel arem ve to silova
hetia kum khat zet tlang nel taka kan han om ho ta ka chuan an ngai nat om man viau mai ti in a soi ve nge ani hetia kum tluana rul hlai nu pa an thlama an khosat tluan ve par mai hi amak angreng hle maya ama soi mai anilowa an then om khoveng tele an bul hnaya lo nei ve te poina an hriat pui ania chumi chu dik nge ni ti po min hril ani ti chuan an che vela lo nei dang te poin an hmu ni khua poin ti hlum mai an tumbik chuang talawa puzuala rul khoi ani hi ti in an tha en liam ve mai zelani chutia tu main an tiral khel tak lawa chuan an ni po zalen takle thlamuang takin an cheng ve tareng mai ni turani hei hian thil siam dang te hian mihring te min lo nel zia le an ngai nat ve zia atilang chiang thei hle ome ral pui beya kan dei lo chuan chuti main nungcha te hian mihring te chunga poi an khoi mai ngai lova zan ngai thei em ani ti te po atilang ve thei ome mak angreng tak mai chu hetia kum tluana anom ve chung hian saju in bu reng an khoi lova saju mu tur po om lo puzualan soidan chuan thama po saju ek pakhat ma kan hmulo ani ti in asoi ani ti nat le no bo tum lem lova chuti anom tir ve mai maya wang chuan chu rul hlai nu pa po chuan nuam an ti ve a mihring ta na mal som na thlen tu ni in saju laka bule thlai te an lo ven sak ve in veng tu sipai ri nom tak an ni ve tareng mai ti na lo ni ta ka chu nungcha te chunga ngil nei na le lainat na nei hi mal som na ro pui tak alo ni ve thei reng mai ani ti atilang chiang hle ome rule hi bible alo lan tira tangin thlem tu lian le thil thalo lam te khin nan man ani fo wangin ral pui phiarin kan phiar deuh vek hlom maya huat po an hlo viawani ama ero chu ngun taka han chu chian ero chuan chuti taka hnual suat bik tur le ral pui phiara han phiar chiang tur bik ozong an lo ni lova ecological balance kan tia hian din mun poimo tak lua tu an lo ni ve reng mai ani tangkai na le poimo na thu tak an lo nei renga mau tam hun laya tengat phei chuan veng tu sipai ro pui tak an lo ni reng zo kani chu wang chuan huat ena mel ma ena en to lovin an tangkai na te an hlut na te an poimo ve na la ya te mu thiam pui tu kan ni hi poimo khop maya chu tiang chuan kum khat zet mai chu kapu zuala te chung kwa chuan chu ru hlai nu pa chu an lo om tir ve ya zalen takan an han om ve ta ka chuan an bu le thlai te bu zu wa laka veng tu ro pui tak sipai ro pui tak an lo ni ve thei ta zo kani tinin ti buai ton hau lovin tikya tikhan an lo cheng tlang thei mai bok alo ni ya chung da chuan kan nuna zirti ro pui tak anei ve thein ka hriat awangin tun tuma hian kan lo hriat ve ta na ti in kan han soi chuak ve ani